Awle, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Khaile hei, hnehna ralthuam thawnthu chu a lo tawp dawn leh ta reng mai a. Min lo ngaihthlak saktute zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi a ni e. Hnehna ralthuam, bung 23na. Lalkungpuia chu a thinrim nasa mai. Tu fa lu bawk nge i nih a? Khatiang te a min han tawngkhum ngam chu le. Min do daltu chu tu fa pawh ni rawh se. In thi ngei ang. Tunge kha mi kha? Lo pen chhuak rawh se, a ti ta chhur chhur mai. Thangliana chu kun deuh da chungin Lal inhnaih leh zual chuan a han pen chhuak ta chhak chhak a. Lalkungpuia chuan, Tunge i nih? Engvanga zah lo taka i lal hi min tawngkhum ngam nge i nih a? Tlangval te u, a lu hi tan nghal rawh u, a han ti zui tuar tuar a. Mahse, puk zing khaw tlangval rammu a thawk chhuak te chuan chet a hun ta tih hriain, Nang, lal phuahchawp leh tenawm kha, Lalnu nen khan in tawpna ni a thleng dawn tih hria ang che u. Mahni khawtual mite ngei nunna pawh suat duhtu, mahni lal meuh pawh that duhtu, kei hi i khaw tlangval ni lovin Zosang khaw pasal tha Thangliana ngei ka ni e. Thangliana chuan a rawn ti chhuak ta cher cher mai le. Phiar rukna a ni, tlangval te u, khang rammua thawk chhuak zawng zawng te kha that vek rawh u. Inbumna a ni, that vek rawh u. Kan lei do khua te nen ngei an tang ho a nih kha a han ti zui leh tuar tuar a. Puk zing khaw tlangval rammu a thawk chhuak ve lo thenkhat te chuan a dik a dawk pawh thlu lovin an mi leh sa, an khawtual tlangval te ngei chu thah tumin an bei ta mai le. Thangliana chuan chu chu a hmuhin Kungpuia vang a ni tih a hriat erawh chuan pawi a ti hle mai. An tum leh ruahman angin boruak a awm lo tawh sa nen puk zing khaw chhung chu a buai ta nuaih nuaih mai le. An mi leh sa te chu inthah tumin an insual ta. Thangliana erawhin a ngaihtuahna fim tak hmangin engkim hi Kungpuia vang a ni. Hetiang ringawta khawtual mi leh khawtual mi an inbeih zawngin ka tih tawp a ngai a ni tiin Lal in lamah chuan a tlan chho nghal zawk a. Lalkungpuia chuan Thangliana hmel a han hmu chu, Min rawn hnaih suh, ka kap che a ni mai tiin a lo vau ve char char a. Thangliana chuan eng he hu ah a ngai lem lo. Kungpuia chuan silai a tin ranin Thangliana chuan a pan hnai chat chat a. Nang leh i nupui, i pasal tha Chawngzama ten intiam rualin in lal leh a fapa Rivunga chu in that a maw? Tin, lai hnu ni, nausen buchip pawm lai chu khua ata in um chhuak a. Tin, Rivunga fapa Sangvunga, mipa naupang te mai pawh zuah lovin a chungah thil tha lo tak i thlen tir bawk a. Nang chu mi hrang i ni a, Lalnu Sangzuali erawh tih pah ah Lalnu Sangzuali lam han hawi pheiin, I pasal, I hrin ngei, i fapa leh i tute ngei nunna chu engtin nge i laksak theih zawk a? Mitenawmnu, Thangliana chuan a ti ta er mai. Chutih lai chuan khawnbawl upa pakhat hian Thangliana chu a hnung lam atangin a lo veh tham tham a. Thangliana Thangliana'n hnung lam a han hawi thut chu chu pa chuan chempui nen a lo tin vang tawh hi a lo ni a. Thangliana chuan a tukhum lamah pawh mit a nei emaw tih mai tur hian hnung lam pawh hawi chuang lo chuan a kun thut a. A bengfing tak chuan Lalkungpuia silai cheng kau ri rap chu hriain rang zet chuan a kun nghal zawk a ni. Lalkungpuia chuan a khawnbawl upa zawk chu a kap ta dur mai. Chu veleh Thangliana chu Lalkungpuia lamah chuan tlan phei nghalin a rek ang ta chawp chawp mai a. Chutah boruakah chuan rek kang chhovin Lalnu Sangzuali chuan duh tawk tur leh thlah tur chuan a lo ti a, a lo ṭe chel chul a. Khawnbawl upa tar tawh tak tak te chuan Thangliana chu an lo pawt ve laih laih a. Chutah. Thangliana chuan Lalkungpuia chu Lal inchhuat den nan chuan a han hmang zet zawng. Kungpuia na ti chu a er ngang ngang mai. Chutah, inkhawmi leh sate ngei thih ngama inbei te khu tih tawp dan ngaihtuah nghal rawh u. In Lalkungpuia nunna hi in la hlut chuan ti tawp rang rawh u, Thangliana chuan a han ti leh a. Khawnbawl upa ho chuan Thangliana thu chu an Lalpa nunna laksak a nih ai chuan an zawm lo ngam si lo. Tichuan, an silai te chu a vanvawr zawngin silai mu thun si lo hian an kap puak ta dur dur a. Engtin tin emaw an tlangval te inpawng beih chu an an khap dai thei ta hram a. Mahse, a tu lam ve ve mah chuan an lal leh upa te thusawi chu an bengkhawn tawh aw zawng lo. Nangni ho hian kan chhungte thatin keini leh zel pawh min that anga maw? In eng pawi nge kan sawi a an ti lung lung mai a. Lehlam ho lahin nangni ho phiangsen hi kan lal leh upa te do dalin a pawr pawrah in la tang ngam a ni maw an ti ve sauh sauh bawk a. An inhnial thinrim chho a, thihtha nen chuan an innuai leh ta miah miah mai. Thangliana ngei pawh chuan tih ngaihna a hre tawh bik lo nge ni. Lalnu Sangzuali chu a banah chuan a han kai a, leikapuiah chuan a din chhuah pui ta a. En ta che, in suahsualna rah in a hrin chhuah khu, aw ka vin si lo, zahawm tak hian tlangval ho innuai miah miah lam chu kawkin a han ti dap dap a. Lalnu Sangzuali zak leh pawi ti lutuk chu a hmai hupin a ding tap chai a ding tap sai tlawk tlawk mai a ni. Lalkungpuia pawh chu a lo tho chhuak leh ṭuah ṭuah a. Nang phiangsen vang vek kha a ni tih leh Thangliana chu Chempuia sah a han tum a. Thangliana chuan a hnar kawnah tak mai chuan a lo hnek sak chawrh mai. Kungpuia chu a thal leh nghal huang mai a. Thangliana chuan a van vawr zawngin a silai chu a han hmet puak dur a. Chutah han au zui that thatin puk zing khaw tlangval ho inpawng beih ho te pawh chu an chawl leh ta thuap mai. Pasaltha Bugliana te ho tal kha chuan chet lo thawh lo hrap teh u. Tunah hian in pasal tha Chawngzama ngeiin thil awmzia leh thu dik tak chu han sawi chhuak teh se a han ti lang lang a. Pasal tha Chawngzama pawh chuan Kungpuia leh Lalnu Sangzuali hova an pawi khawihna te, an Lal Savunga leh an Lal fapa Rivunga an thah tak dan te, Tin, Sangvunga ngei pawh kha ramhnuaiah thi tura an hnutchhiah dan te nen lam chuan a han sawi fai leh ta kel a. Laihnuni ngei pawh an thangkama an thangkama awk a nih thu te chu han sawiin, chung thu zawng zawng te khaw mipuiin an han hriat tak hnu phei chuan Lalkungpuia aimah chuan an Lalnu Sangzuali chungah chuan an thinrim nasa zawk hle a ni. Engvanga chutiang thil chu ti nge in nih? Miten awm, thi vek tlak in ni e. Khaw mipuite inkarah pawh hem thlak duh, thi rawh se, thi rawh se tiin an au rual ta dual dual a. Chutah, kum lama upa tawh tak, putar sam leh khabe hmul tuak var vo tawh, zangkul zet tawh mai hi mipui hmaah chuan a rawn pen chhuak chhat chhat a. Ka pian ka seilenna, ka nu leh pa leh min thlahtute ruang an zalhna khua, puk zing khaw ropui leh lian chu, nang hmeichhe duk dak lo leh i thurualpuite vangin heti hi kan lo nih zawh tak hi, ka lai hi a va han na teh reng em? Kan chhungkua, kan unau, kan laichin leh thian tha ten nangni ho thurel leh lalhrawt duh vangin an nun an chan ta maw? Kan Lal Savunga kha thlan atangin lo tho leh ngat sela chuan Lalnu Sangzual, nang meuh pawh a zuah hauh lovang che. I thih hmain engvanga hetiang thil hi ti mai nge i nih han sawi la maw le? Chumi hnuah lungin kan deng hlum ang cheu anga, ramhnuai lama chaw zawng chi te chaw atan in ruang chu hnutchhiah a ni ang a han ti tan tan a. Khaw mipuite pawh chu inlungrual takin an lo au dual dual a. Khawnbawl upa ho phei chu zak tak an ni. A kipa kawia vantlang mipuite ai mah a lal thu zawmtu leh. Thu leh hla rel ho reng an ni bawk nen. Lalnu Sangzuali chu insum tih hriat zeta han insut deuh faih faihin heti hian a han sawi ta a. Kan tleirawl chhuah atanga ka tawn Kungpuia nen hian kan inhmel duh em em a. Mahse, ka pa khan Kungpuia hi min duhpui lovin mi tha tak a ni lo ve tiin min hrilh fo thin a. Ka pa kha Lalkhawnbawl upa min ber a ni a, Lalfapa Savunga lah khan min lo hel ve reng bawk nen. Tichuan, Savunga nen chuan inneiin Rivunga kha kan nei ta a ni. Rivunga lo fa dang kan neih lohna chhan pawh Lalsavunga nen khan Rivunga pian hnuah hian kan mu dun leh ta miah lo va. Tin, in Lalsavunga pawh khan Kungpuia nen kan awm dun lai hi min phawk fo reng a ni. Mahse, mi rilru tha leh tluang tih takah ka mualpho ai chuan tiin min en liam tawp a. Mahse, kan kum a lo tam tak hnuah kha chuan Ka awm dan tur te chu sim turin min hrilh ta fo mai a ni. Tichuan, ka fapa Rivunga ngei leh Inlalsavunga chu dah that dan ngaihtuahin ruahmanna kan siam ta a. Hnim tur nei chiin kan hrai hlum a. Tin, Laihnuni khan min rinhlelh tlat avang khan amah pawh chu a rang lama dah bo dan kan ngaihtuah leh ta a ni. Tichuan, ka tupa ngei sa Tichuan, ka tupa ngei Sangvunga pawh ka tan hnawksak mai a lo ni ta a. Laihnuni Zosang khaw lamah a awm tih kan hriat rual rual khan Pasaltha Chawngzama kiangah Sangvunga chu ramhnuai hla taka dah bo tura hrilhin tichuan ani pawh chuan Sangvunga chu ramhnuaiah chuan dahin a rawn kalsan ta a ni. Tichuan, a mawhphurtute ah Zosang khaw ho chu kan puh leh ta a. Tin, khami ni a Laihnuni thingphura a kal kha, kha pawh kan ruahman sa vek a ni. Ka tupa Sangvunga ka dah bo tir ni atang khan ka rilru hi a nuam thei ta reng reng lo mai a. Mipa naupang mai a la ni si a. Ani tal chu khatia ti lo tur kha ka ni asin tiin inchhir viau mah ila, engmah lah chu a sawt der tawh si lo. Nun nuam tak nei tur kha keimah ngeiin ka nunna chu ka la zawk a lo nih hi, a ti chuai raih mai a. Lungngai leh inchhir tak chuan a indawm kun ngai a. Thangliana chuan, An chung thu chu khaw mipuite kut a hlan a ni e, tiin a kut chu a sil ta then a. Lal fapa Sangvunga an hnutchhiahna lai chu chiang takin an han sawi tir a, dama hmuh pawh chu an inbeisei tawh bik lo. Mahse, a ruang hlawm tur tal a awm mahna tiin Pukzing khaw tlangval tlawmngaite chuan an lal fapa thi tura an hnutchhiah ngei chu zawng turin a zan a zanah chuan meichher nen an thawk chhuak ta nghal a. Thangliana leh a naute pathum pawh chu an kal ve a. Lai hnu ni ngei chu an khua a rorel tura koh haw chu an ti tlu nghal bawk a ni. A kum a la tam lo bawk a, a duh leh pasal pawh nei se la, pasal nei a duh tak leh lalpa thar kan nei dawn tihna a ni mai a, kan lal thar tur lai hnu ni hi lo kir leh phawt se la. Tichuan, a chunga ruahmanna tenawm tak thlentirtute lakah hian eng hremna nge a pek duh dan berin hrem an ni ang tih chu Pu Zing khaw mipuite thutlukna a ni ta. Tichuan, Lalnu Sangzuali, Kungpuia leh Chawngzama, tin, khawnbawl upa pahnih leh Laihnuni ngaihzawng anga an puh leh an thurualpui Mankunga te ho chu rip chhungah an khung ta a. Chawngzama erawh chu thut pawh thu thei lo tih takah Zawlbuk lamah chuan an zawn phei leh ta thung a. A tuk maia Zosang khaw lama lamkal intirh chu rel nghalin khawnbawl upa te zinga mipuite rin pahnih chu an thlang chhuak a. Tlangval sawmrual zet nen a tuk vartiana Zosang khua Laihnuni hnena thupha chawi tur leh kohkir leh ngei tum chuan kal an tum ta a ni. Pu Zingkhua chu a ngui nghuai a. Khawlaiah te chuan naupang tualchai hlim thawm rak chel chul ri hriat tur a awm hauh lo. An khaw boruak te leh thil thleng te chu an sawi sep sep hlawm a, an thin a rim tlang tak zet a ni. Tichuan, Pasalṭha Bugliana hovin Pasalṭha Thangliana leh a nauhruai pathumte pawh Pu Zingkhaw tlangval 70 rual zet te nen Chawngzaman Sangvunga a hnutchhiahna lai ni awma an sawina lam chu meichher nen chuan an pan ta a. Dama hmuh erawh an inbeisei tawh hauh lo. A ruang emaw, a ruh emaw tal phum that tur hmuh tur a awm dah lo maw ti rilru a zawng an ni zawk a ni. Chawngzaman Sangvunga a hnutchhiahna hmun chu an khua atanga tlak lam patling ni khat kal zeta hla hi a ni a. Zan khua an kal hnu chuan a tuk vartianah Chawngzama sawina lai hmun chu an thleng ve ta hlawl mai. A ni ang naupang ta chu kal ngaihna hre lovin tap tapin puitu auvin a tap ngei ang a. Rilṭama a thih loh vek pawhin sapui ten emaw an ei zawh tawh chu an rin dan a ni. Mahse, bei nge sei rundung a ruh ro phum that tur pawh a awm tak mialin tia beisei neia kal kha an ni a. Mipa naupang ruh ro tur awm ang chu an pawng zawn tawp mai a ni. Ni tam tak a liam tawh si a, tih ngaihna erawh a vang khawp mai. Thuangli ngawtah inthen darin chumi ni nileng chuan Sangvunga mipa naupang lainat awm, uitu leh suntu, vuitu pawh nei lova a taksa pialleia a tawih ral ta mai mai tawh tura an ngaih chu a ruh ro emaw tal hmuh inbeiseiin chulai hmun leh a chheh vel te chu zau zawk chuan an dap nghal char char a. Tlaiah chuan chulai hmuna inhmuhkhawm leh mai chu rawtin Sangvunga chu mibo anga ngaih a nih tak si avang chuan pipute dana ni sarih tal zawn chu an thurel dan a ni bawk a ni. Zosang khawkhawnbawl upa, Upa Khenglawt a hova Lungmuat khaw lama kalte pawn Lungmuat khua chu an thleng tawh a. Lalbuangpuia chuan tute nge an nih chiang taka a hriat mai lo avang chuan Tute nge an nih a? Engti tura a khua leh tui chu rawn dai lut ta mai nge an nih te chu a lo zawt char char a. Lalbuangpuia chu a hmel han en reng reng pawhin a kum chu a la tam zawk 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 lo tih a hriat hle mai. Pavalai hmel tak, a fate pawh zawlbuk kai rual an la awm meuh lo a ni. Upa Khenglawta chuan Lalpa, kei hi Upa Khenglawta ka ni a, hei hi kan val upa Luahpuia a nih hi. Ka tlangval rawn hruaite pahnih hi kan khaw tlangval huaisen leh tlawm ngai, sa leh ral hma a zam ngai lo, Suakpuia leh Tlangliana te unau an nih hi. Tichuan, Zosang khua, Lalngur chhawna khua leh tui atanga lo kal kan ni e, a han ti chiah mai chu. Lal leh upa ho chuan an khaw tlangval rammu a chhuak ta te, Zosang khaw rut tura an tirh chhuah te chungah chuan eng thil nge thleng tih chu chiang takin an hrethiam nghal ta vek a. An khaw tlangval te zawng zawng an lo tir liam vek bawk si. Thinrim taka mental tap tap bak chu tih theih dang an nei tlem ta hle mai. Lalbuangpuia chuan, Enge in duh chu la ni fo va, a han ti nghut a. Upa Khenglawta chuan, Kan tlangval nunna chan ta te ralna tur nang hian i pek tlak ngei a ngai ang, Lalpa. Awnel awm fahran loh chuan a han ti a. Lalbuangpuia chuan, Chuti maw? A nih leh ka khaw tlangval te ve thung le, a lo ti ve chat a. An thi vek tawh. Nang leh i upa te thurel ang ngeiin min chimih vek tumin an rawn thawk chhuak a, kan tlangval huaisen ten an lo chimih ta vek zawk a nih kha. An thihna tur lam in rawn pan tir mai mai a ni. Ngawi rengin min bawh zui lo khan awm ta hle hle ula chu. Tun dinhmun hi inthleng hauh lo tur a nia le, Lalpa. In chapo luatah in khaw tlangval te nunna in chan ta vek chu a nih si hi. Upa Khenglawta chuan an ti char char a. An Lalpa ngur chhawna thil ngiat ang ang te chu an han sawi zui leh nghal par par a. A hun leh ni kan ruat a in rawn ti hlawhtling lo a nih chuan i khawpum hian mei vapa chantir turin Zosang khaw tlangval rual te an rawn thawk chhuak ngei ngei ang tih hi kan tiam a che u. Zosang khua zawng do mi an ni lo ve tih hi lo hre reng tawh bawk ang che u. Upa Khenglawta chuan an ti leh charh charh a. Lalbuangpuia leh a upa hote pawh chu an ngawi duk hlawm mai. Chutah Lalbuangpuia chuan lungawi zan lo tak hian, Tunah ka khua hi chhuahsan nghal ula, in Lalpa thil ngiat ang pawh chu kan rawn ti hlawhtling bawk hek lo vang. Lungmuat khua, tlangval ral do tur pawh nei tawh lo khua hi in la hal chimit vek duh te a nih chuan in thu thu le, chhuak nghal rawh u, a ti ta phiar phiar a. Upa Khenglawta chuan, Ni rawh se, i khua leh tui, i mipuite hi i hmangaih a nih ngai chuan kan sawi tak te kha i zawm ngei tur a ni. A nih loh chuan Zosang khawho chuan mi kan vo ve mai mai ngai lo tih zawng i hre mawlh ang, ti tawh u, i kal nghal ang u tiin dinchhuah chu a rual nghal a. Val upa Luahpuia te ho pawh chu tho chhuak zui nghalin hnung lam hawi let map lo chuan Lungmuat khua chu an chhuahsan zui ta vang vang a. Lalbuangpuia, Lungmuat khawlal chuan Lalngurchhawna thil ngiat te chu tih hlawhtlin sak hreh teh mah se, a khawnbawl upa ho leh a nupui ngei pawh chuan kan ti hlawhtling lo a nih chuan kan khawpum hi an rawn hal duh tak tak mai ang. Lalngurchhawna ngiat ang chu i ti hlawhtling hram ang u an han ti a. Lalbuangpuia chu an nawr sek sek tak si ah chuan Lalbuangpuia pawh chuan Lalngurchhawna ngiat te chu a ti hlawhtling ta a. Zosang khaw mipuite pawn muang leiin an mawng an hung ve leh thei ta a ni. An nunphung pawh pangngai chho tawh viau mah se, hun eng emaw chen lei do nei khua nei a, ralmuang lo reng reng a an hun hmang ral an nih bakah ralmuang lo ta reng reng a hun hmang ta chu tumah lo lamah feh ngai hek lo le. A khawnawt chuan a tul hian an tul tak meuh meuh va, inlawm tawnin hun hlimawm an hmang chho leh mek a ni. Thangliana leh Zopui pawh inneih mai zai rel tawhin Suakpuia te unau nen Thangliana leh Zopui te nen chuan an inlawm tawn ve thin a. An kiangah chuan Lalfapa Ngurhuapa pawh nitin a thawk chhuak ve ziah thin a ni. Suakpuia leh Tlangliana te unau pawh an hun tawn chuan zirlai zir tur tha tak a pe a ni chek ang chu. Mahni khawlal dodal emaw chu a tawpah chuan khawpumin chhiatna bak a thlen lo tih chu an inzir chhuak ve zel a. Kan lal Ngurbawnga aia lal fel leh lal tha, khua leh tui hmangaih thiam hi an awm hauh lo vang. Keini unau pawh khua leh tui tan theihtawp kan chhuah zel zawk tur a ni, an ti dun sauh sauh a. An u Thangliana chu an zui ber leh an entawn ber a ni chho ta zel bawk a ni. Chu mi ni chuan Zopuite lo lamah chuan an feh a, leido khua an nei a leiah tumah lo lama feh a kal ngam awm ta lo chu Zopuite lo pawh chu hnim a lo to sang tawh hle a. Thlam nam thlak atang chuan khua han chuanin an han hawi khawthawng hmasa te te a. Hun thawl leh boruak thianghlim muang leia kan awm lohna a rei ta bawk a, kan khaw awm dan pawh a nuamin boruak pawh a thiang kak mai a, khaw hawi pawh a nuamin Thanglian, Zopui nen in inneih hma hian vawi khat na reng reng chu kan ram chhuak ho vang chu le, Lalfapa Ngurhuapa chuan a han ti a. Thangliana pawh chuan, Nia mawle, lo tul zual lo tul zualpui hi han zo hmasa phawt ila, ka tlangval chhung a rei tawh dawn si lo va, ka tlangval lai a tawp nan reng reng kan ram chhuak tlang a niang chu. Sakhi chek tui hawp lohna pawh a rei tawh alawm le, a lo ti ve nghal zat a. Chutah Suakpuia pek chuan, Tunge Thangliana tel lova dam zo lo tep kha? tiin a lo nui kar kar a. Zopui chuan, Awi, Suakpui, chim awm viau suh aw, a han tih chuan Tlangliana chuan, Mawia, Zopui, i thi ta emaw kan tih lai khan tu emaw ni pawh kha a tap nasa hman viau a nia, a lo ti ve khak a. Thangliana chu nui put putin, Khatiang te sawi chhuah chi em ni ngai, in a mai mai e mai, a han ti ve khut a. Lalfapa Ngurhuapa pawh chuan, Kha kha tih lai boruak kha chu thawnthu lungchhiat thlak tak pawh a niin ka hria. Zopuite ina chuangkai ho zawng zawng kha chu kan tap pur vek nia ka hriat ni. Ni e, khuareia kan la ngaiin sawichhuah teh takah kan la nei chho zel dawn chu a nih hi. Nupa kawp chawi tur awm reng pawh in lo ni e, a han ti ve sup a. Thangliana chuan, Ti tawh u, lo lamah kan lut thla tawh dawn em ni ang? Kan ti ti khawtlai mai mai lo maw? Hna han tan hma ila, zo leh vat zawk ila, hahdam pahin kan la ti ti khawmuang zawk dawn nia a han ti chu Lal fapa ngur huapa chuan, Aw khaia, lo neitu pa ber emaw kan ti mai dawn che alawm a han ti leh khuk a. Thangliana chuan nui duh hauh si lo hian, Ka ni tawh ber chuan ka hria a han ti ve hluk a. Nuih khik thaw hlawm pah chuan lo mawng lamah chuan an inzui thla ta diah diah a. Fur ruah tui tlak tam lai hun zawng leh aw len hun pel rak khawp a lo lamah tumah fe a kal ta lo chu hnim a to sang tawh hlawm hle mai. Hmeichhia mai tan zawng a hau tak tham deuh dawn chu a ni. Hlovan thlawh pah te chuan fiamthu te chu thawhin an han nui tlang leh dar dar thin a. Lal fapa ngur huapa lah chuan Thangliana chu a han kap leh zauh thin bawk a. Lo neitu pa chu thahnem a va ngai pur pur ve mawle. I lawmpa te hi min chhawr chau zo dawn a nia. A hah tawh leh chauh tawh vang ni lem chuang lo chuan a han ti leh khuk thin a. Thangliana lah chuan lawm turin in rawn thawk chhuak ta sa sa. Kan ti tak tak ang chu le. Kha, in hna a muang e mai. Kha ti te chuan nupui in hmu zo nang maw le a lo ti let ve than zel a. Chu mini chu hlim tlang taka hmang hmang ralin an haw kawngah te chuan chauh leh hah pawh hre chang lo lek hian an nui tlawrh tlawrh hlawm a. Lalngur chhawna pawh chuan a hma ang bawka a khua leh tui a lo ralmuang leh thei ta chu a lawm hle mai. A khua leh tuite vang liau liaua muang leia awm leh thei an nih zia chu a hre reng a. Khuangchawi thla den chenin khuangchawi chu a tum ta rup mai le. A hun tur atan thla bial zan ruatin thla ar kai den zanah a khawnawtin an zalenna rahbi thar chu an lawm ang a. Zai leh lam nen ri mup mupin a tukah khuangchawi leh chu a tum dan a ni. A khawtlangin ruai an ṭheh bawk ang a, hun hlimawm tak hman chu an tum a ni. Zosang khaw in tinah chuan an lalpa khuangchawi tur leh chheih runpui an hman hun tur chu sawi berah an nei a, an nghahhlelh tawh zia te chu an sawi sap sap hlawm a. Kum lama upa Tar tak tak te pawh chuan vanglai a va han ngaihawm em. Kan Lalpa khuangchawi ni tur chuan tar te mah ni tawh mah ila, vawi khat leh na reng reng chu kan khaw nula hmel tha tha te hi kai chhuakin lam ka thaipui ngei ngei ang tiin tap meilum bula thut pah chuan an lo titi ve chuar chuar a. Chutih lai mek chuan Thangliana chu Zosang khaw pasal tha huaisen Thangliana Mahni chauh pawha ralsawm nga chuang hneh theitu, pasal tha tlawm ngai leh huaisen tak, zaidam tak ni mah se, a thin tih rim erawh chuan an lei do khua te chu a tawp thleng rak a nawr thin. Hnehtu nei lo leh amah hneh theitu an awm lovang ti hial khawpin a hming a thang mek a. Pu Zing khaw ropui leh lian pawh sawi danglam theitu, pasal tha Thangliana chu Ama chanchin lo ngaihven leh amah that amah thah tuma zawngtu Lalvulmawia Riangte Khawlal chuan, Umm, ka upa te u, khual thuthang leh titi leng vel te hi in lo hre ve ngei pawhin ka ring a. Zosang khaw pasal tha huaisen leh chak, Puk zing khua pawh sawi nghing thei hial khawp a, finna leh remhriatna nei, amah mai pawha ralsawm nga chuang hneh theitu nia an sawi. Zosang khaw pasal tha Thangliana an tih huai huai hi kan mi duh lai leh zawn lai hi ni ngeiin ka ring a, ka rinna hi a dik bawk tih ka hria a ni. Engtia hma han lak zui chi nge ni ang tih kha i han rel ho teh ang u. A vaibel pak khu talh talh chung chuan a han ti a. Upa pakhat chuan, Lalpa, Zosang khaw lal ngur chhawna chuan Thla ar kai den zan tukah khuang a chawi dawn a ni awm e. Nimin maia kan mikhualte khan an sawi tak kha maw? Khuang chawia an rik mup mup lai chuan va run thut mai ila. Zupui nen an ri bung bung emaw a nianga a lo ti thuai a. Chutah upa dang pakhat chuan, Ni e, Kei pawn an sawi thawm ka hre tlat a ni. Chu a chhapah kan hnung kal ta chho khan Zosang khaw tlangval tam zawk te chuan an lei do khua te lakah nunna chanin tunah sawn tih tham pawh mipa ral kai thei chin an awm bar tawh lo ve an tih chu a tih lai mek chuan mahse an pasal tha Thangliana saw Zosang khaw ho innghahna leh chak ber an lungpui rinawm tak a nia sin. Hneh theih loh ti hialin a ni a hming a than ni, upa pakhat chuan a lo ti ve khauh va. Chuvang tak reng chuan a lawm mawle, Zosang Khawlal Ngurchhawna khuang chawi huna chet lak a fuh ang kan tih ni. Eng anga pasal tha hming thang pawh ni se, khuang chawi ni chuan zu leh sa nen an ri bung bung emaw a niang a. Thlamuang taka an awm lai, an rui chah thlak laiin chet kan thawh ang a. Zosang khaw pasal tha Thangliana chu enge a an kan hre tawh mai dawn a ni, upa ho chuan an han ti liat liat a. Lalvulmawia pawh chu lungawi hmel zeta han bu nghatin, Umm, Lalngurchhawna khuang chawi hun chu i tinzawn mai ang u hmiang. Tuna pangin kan khaw tlangval te lo inbuatsaih nghal sela a va tha awm ve, a han ti charh charh a. Tichuan, Lalngurchhawna khuang chawi nia Zosang khaw ho run tum chuan funpui chu an er ta tluk tluk a. Zosang khaw lamah ve thung chuan khuang chawi hun hma atang hauh chuan Zosang khaw mipuite chu an phurin an sa hawk nasa tawh hle mai. Naupang tual chai te lah chuan, Kei U Thangliana, kei kan Lalpa, khuang ka chawi dawn e tiin an hlimin an sarak nasa ve thei hle mai a. A chang leh an han indo lem lem a. Zosang khawtlang chu an nun a ral muangin an nun pawh a hlimawm tak zet a ni. Zosang khaw nawtin an lalpa khuang chawi hun tur leh chai runpui an neih hun tur an nghahhlelh em em lai chuan Thangliana erawh chuan eng emaw riau mawlhtu hi a nei tlat mai a, a rilru chu a nuam thei der lo thung. Leido khua kan neih lah ka hre tawh bawk si lo. Nge ni a, kan khua hi min er ru riautu an awm a mawn le? Kan Lalpa khuang chawi tur thu lah in khawtin a deng chhuak der tawh chu a ni si a. Kan Lalpa khuang chawi den chen a, chai runpui kan neih lai, kan inralrin loh lai tak hian runtu kan nei dawn em ni zawk ni? Chutiang tur awm ang lah chu ka hre tawh bawk si lo, tia Thangliana chu inngaihtuahin ni a liam a. An Lalpa khuangchawi hun tur lah chu a hnai telh telh tawh a, Thangliana rilru nawm lohna erawh a zual tulh tulh thung si. Thangliana hian Lungmuat khua an kal tum a, an haw lama khaw pakhat an pal tlang tak, Lalkap hranga khua a thil thleng te kha a mangnghilh ta em ni? Ni e, an khua khan leido khaw hnih khaw thum zet kha an nei a, khati khawp khan an khua a ral muang lo va. Indo leh inrun reng rengin an hun an hmang kha a ni a. Ni e, Thangliana meuh pawhin a lo hmang a lo mangnghilh palh pawh hi thil awm tak a ni ve reng reng. Mahse, chung a rilru nawm lohna te chu a sawi chhuah chuan an khaw boruak nuam tak leh an lalpa khuang chawi tur boruak tih chhiat a hlau ve tho bawk si a. A hun awl neih chang chang chuan an khaw dai leh a chheh vel te chu a fang kual thin a ni. Zan khat Thangliana muhil chu mumang mak tak mai a nei leh a, a hmaa a mumang tawh tho kha a mang nawn leh a ni. Zopui nena an len dun lai chuan mi tu tih a hriat loh te chuan Zopui nen chuan an lo pawt then a. Chuta mi pakhat hmel a han hmuh chuan Thangliana chu a thang harh nghal zawk mai. Khua pawh chu a lo la thim tha hle a. A ngaihthat loh ruk tawh sa nak a lai a, mang mak tak mai a han mang leh zet zawng. Ngawih bo liampui mai chi a ni lo tih chu Thangliana chuan a hre chiang ta tak zet ta. A mang lam chu a han ngaihtuah kir a. A manga mipa pakhat a hmuh kha tunge ni ang? Khawiah emaw chuan hmuh tawhna ka nei chiang alawm tiin ngun leh zual chuan a mumanga chiang taka a hmel a hmuh kha a han ngaihtuah rauh rauh a. Chutah Thangliana chuan thil hre chhuak thutin, A ni tak maw? Eng aiah nge ka lo ngaihtuah chhuah lawk loh ni le? Ni, Lalkap hranga khua kan pal tlang tum a, an khua leh tui tibuaitu Lal fapa Vulvunga ngei kha a ni. Lalkap hranga khaw mipuite chungah thil tha lo a thleng em ni zawk le? Ka lo kal leh ang tih khan ka tiam kha a ni si a. Eng aiah nge ka lo mangnghilh ni le aw? A pawi lo ve, ka la tlai chhe lutuk lo mai thei a ni, ti rilruin a mutna ata chu thawm dim tak chuan a tho va. A silai nen chuan a inpu chhuak nghal ta a. An in lam chu a pan nghal vang vang a. A nu pawh kai tho lem lo chuan kawngka chu a han nam tawlh riai riai a. A nu muhil tui lai tak chu han kai tho in, Enge ni ta a, Taia? Tun ang zan laia Pi Lianzami chuan a lo ti nghal thuai a. Thangliana chuan, Ka nu, hmanhmawh takin khawiah emaw ka kal nghal a ngai a ni. Kan Lalpa khuangchawi hma chuan ka lo kir leh hman ang tiin a insiam zui nghal sawk sawk a. Pi Lianzami chuan, Khawiah chuan maw i kal dawn a? Thanglian, tinge pawihai te a awm leh ta em ni zawk? tiin a rilru chu a nuam zan lo tih chu Thangliana pawh chuan a hrethiam nghal mai a. Ka nu, thil pawimawh tak a ni tawp mai. Mahse, engmah lo sawi rih lo la, Khawiah emaw chhungte tlawh turin a zin lawk a, Lalpa khuangchawi hma chuan a lo kir leh hman ang i lo ti mai dawn nia. Ka nu, min lo ngaihtuah hah lo la, engkim ka va chian hmasa zet phawt ang e, a han ti a. Faisa nen a fungki leh silai a iptepui nen chuan a kal chhuak ta nghal a. Pi Lianzami pawh chu Rilru nuam zan lo chuan mutmu chu a tuah ve leh ran a. A fapa Thangliana tun ang zan reh tawh hnu, muttui lai taka hmanhmawh tak maia a han kal chhuak ta chu a ngaihtuah zui hle mai. Eng thil tak ni ang maw tiin a ngaihtuah zui rauh rauh mai a ni. Thangliana chuan a thangbo hlana an khuain eng emaw a lo tawh chu a hlau hlel bik lo ve. Mahse, A rin dan leh beisei angin an lalpa chuan khuangchawi a tum a ni a. An lal ngur chhawna khuangchawi tum thu chu an chheh vel khaw hnaite chuan an hre vek a. Khaw dang lal an hnaih zual leh an pawh zual deuh te phei chu an lal ngur chhawna chuan a sawm ve nghe nghe bawk a ni. Chutiang te a nih tak si ah chuan lal Vulmawia khua te pawn an lo hre ve ngei ang a. Chet thawh an rawn tum a nih pawn an lalpa khuangchawi boruak kara chet an rawn thawh chu a rin dan ber a ni. An lalpa khuangchawi ni tur lah chu a hnai ve zel mai si. Thangliana chu a rilru a hmanhmawh tak zet mai. A ngaihthat loh rukna leh a mang lama a hmuh te chu pawihai a thleng dawn reng em tih leh Lalkap hranga khua chu va chian hmasak a duh ngei bawk si nen A lo mangnghilh ta kher kher kha pawi a ti tak zet a ni. Zanah pawh chuan chawl khawmuang lovin a kal zel a, kawng chin hresa a kal a ni tawh bawk nen a kal sawt par par khawp mai. A rilru a hmanhmawh tawh nak a laiin a zan thumnaah sapui tar tawh rilṭam koham zet nen an la intawng fuh zui. Ekhai! Ka kalna tur thlen thuai ka duhin ka rilru a hmanhmawh tak zet a nia, khatin min lo rum khum lo khan kawng min lo kian ta che. I chaw tan zawng, sakhi, sazuk leh ramsa dang an tam alawm, lo kal kiang mai teh tiin sapui chu a han hau a. Sapui lah chuan tawng hrethiam hek suh, a awp hniam suai suai a, a la rum khum chhur chhur mai a. Thangliana chuan a kalna tur zawn taka sapui bawk run chu hel mai a tum rilruk lai chuan vawi thum vel chu hma lam pan chuan ke chu a pen ve hman. Sapui chuan a rawn zuan ta thut mai le. Thangliana inral ring renga awm ta chu lo zuang sawn lo zuang sawn zauhin a mai mai chuan le tih leh a silai dah thlak chu a han rual nghal a. A chempui chu a hum ve ta rat mai. Sapui tar tawh thinrim zet lah chuan a rum khum chhur chhur reng a. An mit leh mit takah chuan in en dun kalin Hringfa te zinga Pasaltha Chungnung leh Hmingthang, Pasaltha Thangliana leh Ramsa te zinga an Pasaltha Sapui chu Chungnung zawk nih inchuh turin an inveh dun ta them them mai le. An inkan an inkalhual dun then then a. Sapui pawh chu a fimkhur ve tak zet a ni. Thangliana lah chuan pawng basa ngam chi an ni lo tih lah chu a hre ve khiau mai si. Chutah Sapui chuan ring zeta han ha hum khum leh dur durin Thangliana pawh chuan a han rum thaih ve chiam a, eng erawh a sawt lem hlei lo va. Sapui ke pen lai chu han ding datin a han awp hniam leh suai suai a. Thangliana lah chuan fimkhur takin mit pawh khap eih lo chuan Sapui chet lak vel dan chu a lo en ve ngar thung. Chutah Sapui chuan Thangliana chu a zuan leh ta. Thangliana chuan a chempui chu lo vai tle zawk mah se, a sapui hmachhawn lai chu a fing hle mai a. Thangliana sir lam deuhah zuan daihin a kut tin hriam leh zum sei tak chuan Thangliana ban rekah chuan a ham fuh hman a. Thangliana pawn sapui ke ding lamah chuan a chem hriam zet mai chuan a tai thler sak ve hman tho mai. Sapui chu leiah chuan a tum thla leh chat a. A kawlh zual tawk lekin Thangliana lah chuan a la hliam zui nen. Sapui chuan rang zeta Thangliana chu han zuan leh nghalin Thangliana chuan a chempui chuan a hrei bat laiah tak chuan a lo sat chawrh mai a. Sapui pawh chu leiah chuan a tla thum tuk mai a. Mahse, chuti maia tlawm erawh a tum aw zawng lo. Zawi muang chuan a lo tho leh ta them them mai. Chutah, Thangliana chuan a hnung lamah chuan thing tang rah tliak ri rak thawm a hre ta. A han leh hawi chu Thangliana chu a che chhe hman thelh a ni. Sapui dang pakhat hian a hnung lam atang hian thawm dim leh fimkhur em em hian a lo veh den den a. Zuan a tum lai takin thing tang ro pakhat chu a rap ri rak a. Chu chu Thangliana chuan a lo hria a. Thangliana chuan sapui rawn zuang chu a lo bun bum hman hram a ni. Thangliana chu kun hniam nghalin rang tak chuan a ding chhuak leh nghal a. A hma lamah chuan sapui tar tawh rilṭam zet mai leh a hnung lam atanga lo zuantu sapui hliam tuar tih hriat reng reng chuan Thangliana chu an pan hnai ta chhat chhat mai. Thangliana pawh fimkhur pa tawpa fimkhurin a hnung tawlh ve ta hret hret a. Sapui pahnih lah chu rum deuh chhur chhur rengin Thangliana lam chu an pan hnai zel a. Chutah sapui pahnih te chu an inthen darh ve ta. Pakhatin Thangliana vei lamah, pakhat a ding lamah. Chutah sapui pahnih te chuan Thangliana chu zuan mai inringin an han awm hniam leh suai suai a. Chutah, Thangliana chuan sapui pahnih amah veh mek tute chu entawn dun zak zakin, sapui pakhat zawk, a hliam tak zawk erawh kha chu a hrei batah tak a sah fuh avang khan duang thalin a che thei tawh dawn lo tih chu a hre ve ran tho va. Sapui rawn inlar hnuhnung zawk chu lo bitum hmasak a rilruk ta a ni. Awle, tikhan bung 23 na chu a lo tawp leh ta a. Bung 24 na pawh min lo ngaihthlak sak leh vek dawn. Thangliana chuan sapui pahnih amah veh mek tute chu a entawn dun zak zak a. Sapui pakhat zawk a hliam tak zawk erawh kha chu a hrei batah tak khan a sah fuh avangin duang thalin a che thei tawh dawn lo tih chu a hre ve ran a. Sapui lo inlar hnuhnung zawk chu lo bitum hmasak a rilruk ta zawk a ni. Chutah le, Sapui Thangliana hliam tak zawk chu ring zet mai hian a han ha hum leh a. Chu veleh Sapui lo inlar hnuhnung zawk, Thangliana ding lama mi zawk chu rang zeta rawn zuang khawh chhuak zawkin Thangliana pawh chu lei hrulah chuan a inbin phei ve nghal zawk a. A chempui hriam zet mai chu a han vai chhuak ve nghal zawk a, mahse tun tum zet chu Thangliana pawh chuan a chempui chu a vai chhuak thlawn ve ta tlat. Chu veleh Thangliana hliam zawk sapui chu a rawn inkhawh chhuak ve leh nghal zat a, Thangliana pawh chu a inring hman ta bik lo. Sapui chuan Thangliana ban vei lamah chuan a seh ta. Thangliana chuan a chempui chuan a rem lai laiah chuan a sat ta zawt zawt a. Vawi sawm chuang emaw chu a sat hman ngei ang. Sapui chuan Thangliana a sehna chu thlah dul riai riaiin nunna nei tawh lo tih hriat zet mai hian leiah chuan a mu zawi ta nguai mai. Thangliana rang taka a han tho chhuak leh chu. Sapui pakhat zawk chuan a lo zuan leh nghal a. Thangliana chuan tawlhsawn hmanna hun a nei dawn lo tih hriain a dinna ngaiah chuan dingin Sapuiin a rawn hnaih chilh hma hret chuan a hnung lamah chuan a eu vak a. Sapuiin a chung zawn a rawn zuan thlen lai boruaka a kan lai tak chuan Thangliana chu eu zawk pah chuan Sapui ir atangin a mawng lam thleng chuan a chempui hriam tle zak mai chuan a kawchhung lang huang khawpin a lo tai thler sak duai mai a. Thangliana chu a ding mar leh nghal zat a. Sapui pakhat zawk pawh chu che leh chuang tur awm lo chuan lei charah chuan a tla thum ve leh ta tawk mai. Thangliana pawh chu a hah ve hle mai. Thawk lak hawk pah chuan a han thu hahchawl a. A sapui thah tak te ruang chu han entawn zak zakin min han kal tlang tir mai ni ula tha tur a han ti sup a. A ban rek hliam sapuiin a ham thlerna atang chuan thisen lah chu a chhuak duh zek mai leh nghal a. Ramhmul damdawi chu han nawisawm thuak thuakin a banah chuan a han bel a. A diarkhim chuan a thi tih tawp nan chuan a han tuam bawk a. Tichuan, han tho kangin a silai chu a han la a, Vaibel pak khu talh talh chung chuan a tum lam ram pan tur chuan a kal leh ta nghauh nghauh va. Thangliana chuan harsatna dang tawk lovin Lalkaphranga khua pawh chu a dai lut a. Mahse, engkim mai chu a lo danglam zo tawh si a. Lalkaphranga khuaah chuan inding lai pakhat mah hmuh tur a lo awm tawh lo. Mi ruang a lo let rem rum a, an ran vulh te lah chu khawlaiah an lo tla sup sup a. Thangliana chu hrilhhai ru ang reng tak chuan a han hawi kual a. Mi tu emaw tak dam an la awm mial lo maw tiin khawchhung kangfai vek tawh chu a han fang kual a. Hmun tin maiah chuan mi ruang te chu a let rem rum mai. A then erawh chu kangbang tih hriat ngawih ngawih te an ni hlawm. Thangliana chuan hmuh hrehawm a ti hle a. Lalvulmawia chuan min runna chhan tur chu a nei chiang a nih hi. A pasal tha lah ka kut zala thi ni chiah lo mah se, keimah vanga thi a ni si a. Ka lo kal tlai em a ni. Lalkaphrang, min han hrethiam ang che aw, a ti rilru mawlh mawlh a. Chutah, Thangliana chuan eng emaw hriatchhuah thut neiin heng mi ruang ho hi Naupang, tar leh upa mipa hlir an ni si a, a nih chuan khawiah nge an nula leh hmeichhia ho hi ni ta ang? Umm, sala an hruai vek a ni em em ang. Sala an hruai ho chhuah zalen chu ka tih mak mawh a ni ta. Kan khaw lama let leh pahin Lalvulmawia khua chu i tlawh pah teh reng ang, tiin a rilru chu a siam nghet sauh sauh a. Lalkaphranga khua chu a chhuahsan zui leh ta a. Mahse, Thangliana chuan naupang tap ri thawm a hre ta tlat mai. A beng chu a han chhi nghal hra a. A din mekna thlang lampang ni chuan a hre ta. Naupang tap lah chu a reh leh hmak mai si a. Ka beng chhe ri em ni zawk aw a ti rilru hman nain naupang tap thawm lo chhuahna lam chu panin finfiah ngei chu a duh ta tlat a. Tichuan, naupang tap thawm a hriatna lamah chuan a kal thla ta a. Tute emaw chu hmanhmawh zeta an insaseng lai chu a hmu hman a, Thangliana chuan rang takin a um zui nghal a. An hnung lam atang chuan naupang emaw leh pitar putar nuva lai deuh te chu a han hmuh chuan chung ho chu Lalkaphranga khua leh tui nungdama la awm te an nih chu a ring nghal mai a. Ral ka ni lo ve, hlauh tur ka ni lo ve, lo ding ula, nangmahni tanpui tura lo kal ka ni tih chuan a han au lauh lauh a. Chung mi ho lah chu an tlan chhe zel mai si. Thangliana pawh chuan um zui ve zelin, Lo ding rawh u, hlauh tur ka ni lo ve, Thangliana ka ni e tia a hming a han chhal takah chuan tlanchhe mek ho te pawh chu an ding nghal thuai a. Thangliana chu mitkhap lek lo chuan an lo en hlawm a. An za chuan mi 20 bawr vel an ni ang. Naupang sawm aia tam mah leh pitar leh putar pasarih vel leh nutling pali lai hi an lo ni a. An zinga pakhat chu rai lai mek niin. Pakhat chuan nau thlaruk mi awm tur bawr vel hi a pawm bawk a. Ei leh in tha an hmuh lohna a rei tawh a ni tih hriat tak mai hian an pawr fap hlawm a. An mitmeng atang chuan an chauvin an mang ang hle a ni tih lah chu hai rual a ni lo. Chung ho chuan Thangliana chu an lo la hre teh meuh mai. Thangliana chuan chung ho chu pan hnai zelin putar pakhat hian, Thanglian, i lo va han lang har em em ve, kan lo beisei reng che asin. Mahse, heti hi kan lo ni hman tawh si a. Kan hmeichhia te pawh salah an hruai vek a, kan lal kap hranga nunna meuh pawh an zuah sak lo, a lo ti zuai raih a. Thangliana chuan chung ho chu a lainatin an mita amah an beiseina chu hai rual ni hek lo le. Tunah chuan ka lo thleng tawh alawm, keima'n inphuba chu ka laksak ngei ang che u. Inkhaw hmeichhe ho pawh ka chhuah zalen vek ang. Ni e, duh angin ka awm thei bik lo va. Leido khua kan nei a, kan leido khua te nen kan inchem har reng nen Lalvulmawia chuan a khaw tlangval te kan khaw lam panin a rawn tir dawn a ni tih pawh ka hria e. Kan Lalpa in khuang chawi a tum a, chumi denchhen chuan chet pawh an rawn thawh ngei ka ring. Tunah rih chuan hmanhmawh taka chet chhuah ka ngai rih si a. Heti lai hmunah hian lo awm reng ula, nangmahni hruai tur cheu in ka lo kir leh ang. In vangkhua lah chenna tlak a ni tawh si lo. Hei, ka ei tur pai ang ang hian lo inhnawh puar ula, ka lo kir leh ang, Thangliana chuan a han ti a. Chutah mipa naupang pakhat hian, Ka pu, nang chu pasal tha i ni a, i rualin kan lo kal ve zawk ang. Misual ho kha lo kal leh ta se, min that vek mai ang, mit khap fak fak pah chuan a lo ti a. Thangliana chuan chu mipa naupang lu chu a han thuah chu han tuai thuak thuak pah hian, Taite, tunah rih chuan ka hruai thei rih lo cheu a ni. Misual ho kha ka va chimih vek ang a, tichuan nangmahni lam tur hian ka lo kir leh ang. Chutih chhung chuan huaisen taka lo awm turin ka duh cheu a ni, a han ti a. Chutah puitling ho chuan Inkhaw dinhmun pawh a derthawn ve vei nen, i kal tumna lamah chuan va kal thuai tawh, keini chu min lo ngaihtuah lo la, i lo kir leh hma chu hetah hian kan lo awm reng ange an lo ti tliar tliar a. Thangliana pawh chuan a eitur neih ang ang te chu hnutchhiahin hmanhmawh tak chuan a kalsan leh ta a. Thangliana chuan hun a neih tlem tawh zia hriain mutmu pawh tuah tha lovin a kal ngat ngat a. Ramhnuaiah ni hnih tha zen zawn a han kal leh hnu chuan Lalvulmawia khua pawh chu a lut dawn ta. Khua a la thim chian loh avang chuan Lalvulmawia khawdaiah Tulpik karah chuan khua nghah thim pah chuan a thu ta ran a. Khua pawh a thim chiang ta tih ah chuan Lalvulmawia khaw chhungah chuan a pen lut ta chhat chhat a. Kawmkar leh a thim lai zual chu chuh zelin a khaw chhung tak tak chu engtin tin emaw ni chuan a lut ve hlawl mai. Lal in ni ngei tur lian leh sei put mai lam chu a han hawi vauh vauh a. A silai leh iptepui vel chu thukru tha sauh sauhin khawtual tlangval ang riak chuan faifuk hlarh hlarh chungin lal in lam chu a pan hnai ve zel a. Lal fapa Vulvunga ngei chu a hma zawnah tak chuan a lo kal phei chhat chhat a. Thangliana chuan a hmel an hmuh chian theih loh nan kun deuh da chung hian a kal thauh thauh a. Thangliana chu kun dan chunga a kal avang chuan a hma lam chu hmu thei hek lo le. Lal fapa Vulvunga chu a nek fuh palh ta. Lal fapa Vulvunga lah chuan a hrawk khur khur tawh mai si. I kalna tur en ta che. I mit a del em ni zawk? Ka kal hlat hram hram che a, mi dek luih hram le. Ka beng hrep mai zawk dawn che emaw ni le a ti khur khur a. Thangliana chuan a thiam ang tawka a aw han ti danglamin awlawi rut mai hian, Lal fapa min ngaidam rawh, ka lo inngaihtuah muk lutuk a, ka kalna tur ka lo en fimkhur tawk lo va ni, min ngaidam hram rawh Lal fapa a ti mawlh mawlh a. Lal fapa Vulvunga pawh chuan, Mawla! Lutuk mai, kal bo vat rawh, a ti leh khur khur a. Lalfapa chuan a kalsan ta a. Thangliana chuan Lalfapa Vulvunga chu leh hawi meuha thlir zui vang vangin chutah miin an lo hmu em tiin a han hawi kual deuh zak zak a. Tuman an hmu lo nia a hriat hnu chuan Lal in lam bawk pan chuan a kal leh ta sawk sawk a. Lal in kawmchar lamah chuan thawm dim thei ang berin a thut hmun a han rem a, an thawm pawh chu a tha ham ham hle mai. An tawng an tawng ri lang lang reng a, an thawm atang chuan zu an khawn tlang niin a hria a. An lalnu aw ni ngei tur chuan, Nang kha, zu kha thlit sak leh ta zung zung che, that che lutuk tiin tu emaw chu a hrawk khur khur a. Thangliana chuan an sal nula man te zinga mi a ni tih zawng a hai lo. Chutah lal inchhungah chuan eng nge tla keh ri hriain hmeichhe pakhat mang ang leh hlauhthawn hmel zet aw hian, Lalpa ka tih palh a ni, min ngaidam rawh a ti nghal chul a. Lal Vulmawia aw ni ngei tur hian aw thum chher zet mai hian, Nang nu kha, ka zupui bel a nih kha i hria em? I keng nghet thei lo vem ni? Thatchhe nu ti chuan a vin hrep a. Eng emaw chu a han ri leh chawrh bawk a. Thangliana chuan chu nula chu kut an thlak ni mai hian a hria a. Thangliana chu a sa deuh zak mai. Lal inchhunga tlan luh mai tak chu a nap rum rum hial a ni. Mahse, ral ramah mahni maia thang a nih avang chuan tul lo puiah a nunna a chan thei a ni tih zawng a inhre chiang ve na meuh mai. Chutah, Lal ina awm ho te chu nui hluah hluah hlawmin, Chutih lai chuan Lal fapa Vulvunga aw ngei mai chuan, Nang kha, enge khatah Lal in bulah khan i ti a? a rawn ti chher chhuai a. Thangliana chuan phawk zet mai hian aw lo chhuahna lam chu a hawi nghal a. Lal fapa Vulvunga chu Lal in lam rawn thlir chho voh voh chung hian a lo ding reng hi a lo ni a. Lalngur bawnga khuang chawi nan nili chauh a awm ta. Thangliana ber lah chu khua chhuahsanin a thangna chin lah chu a nu pawh chuan a hre bik der si lo. A kalna hnu han chhui tur lah a awm hek lo. Nili lai a la awm alawm. Ka pasal tha Thangliana'n kan Lalpa khuang chawi hmain ka lo kir leh ang a tih chuan a lo kir leh em em ang. Tul pawimawh takah a chhuakah ngai hmiah a rawh u. Lalngurbawnga chuan a khawnbawl upa te ho kiangah chuan a ti sam et mai zel si a. Zopui pawn a pasal ni mai tur Thangliana chu ngaihtuah ve viau mah se, a kal chhuahna chhan chu thil eng emaw tul tawp khawk a ni ang tih chu a ring ve hmiah mai a. Mahse, Thangliana chu amah maia tei chhuak a ni si a, a ngaihtuah hle mai. Suakpuia te unau lah chuan Kan u chuan keini unau tal hi chu a kalna chin min hrilhin min han hruai ve se ni tur. Amah maia thang ta chu ngaihtuah a na duh e mai an lo ti ve char char bawk a. Lal fapa ngur huapa pawh rilru nuamin a awm bik lo. A lawmpa chu a ngaihtuah em em a. Nitin hian kawtchhuah lamah vawi hnih vawi thum vel emaw tal hi a kal ziah thin a ni. Thangliana a lo haw tawh takin a ti a. A chang leh kei tal te chu min han hruai se ni tur. Ka lawmpa chu khawiah tak thang bo ni maw? Dam takin a lo kir leh turah ngai phawt mai ang a ti ve nauh nauh thin a ni. An khaw pasal tha ber Thangliana Chutia a chin pawh hriat theih awm miah lova a han thang bo ta ngawt mai chu Zosang khaw mipuite chu an ngaih a tha lovin Pasaltha Thangliana chu an ngaihtuah tlang tak zet a ni. Lalvulmawia khaw lamah ve thung chuan Thangliana chuan Lalfapa Vulvunga Lal in lam a thlir chho va, a lo hawi chho voh voh lai chu ngawi reng chuan a en ringawt mai a. Lal fapa Vulvunga lah chuan Lal in lam chu rawn pan chho chhat chhat in, Enge khatah khan i din reng a, tunge i nih? a ti chhur chhur mai a. Thangliana chuan, Pawi lo, a nih nih kan ni tawh anga a ni mai. Ka chempui tal kha lo keng ila ni tur a lo ti rilru ve sauh sauh a. Mahse, Lal fapa Vulvunga chuan a lam aw zawng a rawn pan lo. Lal in kawngkapui lamah chuan kal chhovin Thangliana chuan a en zui zel a. Lal in bulah chuan mi pakhat lo ding tlawn zar mai chu a hmu ve nghal a. Thangliana chuan amah ni lovin chu pa zawk chu a hmu a ni tih a han hriat chuan a thaw huai a. Chu pa chuan, Lal fapa, Thangsira pa ka ni e. Kan sal nula a tlan chhuak daih mai a. Lalpa rawn pun mai ka tum a, an thawm a tha ang reng si a. Lal inah hian ka lut dawn nge dawn lo tiin ka lo inngaihtuah mek a ni, a han ti a. Lal fapa pawh chuan, A nih tak chu mawle, lo kal rawh, i lut ang hmiang, tiin Lal in lamah chuan an inzui lut ta a. Thangliana chuan a hriat duh tak a la hre lo bawk nen, a awm hmun chu a khuar nghet leh ta sauh sauh a. Lal inchhunga an tawng thawm pawh chu chiang takin a hre thei tawh a. Lalvulmawia chuan, Thangsira pa, sal nula pakhat ve mai mai ngaihtuah buai duh suh. Ramhnuaiah sapui ten an pawt darh vek mai ang. Sal nula tur te chu a dang ka pe leh mai ang che, tiin a han nui huah huah a. Chu pa chhuah hnu chuan Lal fapa Vulvunga chuan, Ka pa, naktuk lamah chuan keini pawh Zosang khaw lam kan pan tawh ange. Lalngur bawnga khuang chawi ni tur pawh a hnai ta. Zosang khaw ho chu kan chimih vek ngei ang a han ti lang lang a. Chutah Lal fapa Vulvunga vek chuan, Ngati nge kan sal nula chu a hnar te chu a va thi nasa seng sung ve. Thu awih tak khan min nei hle hle la ni mai tur. I pa leh i pa khua leh tui an him phah bawk anga Ropui takin i leng thei ni mai tur a han ti sup a. Lal ina sal nula awm chu tu dang ni lovin Lal Kap Hranga fanu ngei a ni tih chu Thangliana chuan a hrethiam nghal a. Lal fanu lah chuan hetianga min tih man hi in la tel ve dawn khawp alawm. Thangliana kha in lu la turin a lo kal em em ang a han ti ve char char a. Lal inchhunga awm ho chu za zet chuan an nui huah huah hlawm a. I pasal tha sawi Thangliana lu ngei chuan kan khawsa lam hi a la mawi dawn khawp a ni tih chuan an nuih tlawr tlawr hlawm a. Lalpa, kan khaw tlangval zawng zawng te hi tir chhuak ila a tha lo maw? Upa thenkhat chuan an lo ti ve nak nak hlawm a. Lalvulmawia chuan, Ni lo ve, kan khaw tlangval thenkhat ten Zosang khua an pan hlanin run kan tawk ve lo vang tih pawh hriat va ni bik suh. Khawtual tlangval zawng zawng intirh chhuah a ni ngai lo ve. Kan tlangval zat ve lek pawh hian an hup bet hneh em em ang tih ka hria a ni. An lalpa hovin khuang lo chawi bung bung sela, keini lamin kan chengrang chawiin Zosang khaw ho chu kan hmet mit barh tawh mai dawn a ni, a han ti sur sur a. Thangliana pawh chuan a hriat duh tak te a hre ta bawk a, a awmna chu fimkhur tak chuan a chhuahsan ta zal zal a. Lalvulmawia khua chu a chhuahsan nghal ta vang vang a. Hrep tak cheu hian min chimih barh in tum a maw? Lo kal ngat rawh u. Zosang khua chu do mi a ni lo ve tih zawng in hre mai dawn a ni. Thangliana chuan a ti rilru sauh sauh a, chak tak chuan a kal nghal par par a. Thangliana chutia ramhnuai reh taka a kal par par lai chuan a hma lamah hian mi tu emaw hmanhmawh taka kal ve hlawk hlawk thawm ni awm tak chu a hre ta tlat mai. Hnim buk che deuh laih laih lam chu a pan nghal thuai a. Tu emaw ni hi hnimbuk phen atang chuan rawn tlan chhuak thutin a kuta a thingbung ken chuan Thangliana chu vuak a han tum a. Mahse, Thangliana chuan lo man chatin hmeichhe pakhat a lo ni reng mai. Thangliana chuan sal tlan chhuak an sawi kha a nih a ring nghal a. Nula, min hlau suh. Chiang takin min en la, min hre em em ang. Hman deuha inkhua rawn pal tlangtu Thangliana kha ka ni e a han tih sup takah chuan nula chuan Thangliana chu hmai zangthal he haw a han enin chutah a hre chhuak ni ngei tur a ni. Lungchhe zeta inhnit hlawp hlawpin Thangliana chu a kuah ta thlawp a. Thangliana pawh chuan nula rilru mang an tur zia leh thlaphan dan tur zia te, a hrehawm tawrhna zawng zawng te chu a hriatthiam pui hle a. Nula chu hnem mawlh mawlhin a samah chuan a han chul sak hauh hauh a. Nula pawh chu lungchhe tak hian a inhnit zui hlap hlap a. Kan khua kha a kang ral vek, a kang ral vek tawh a han ti sep sep a. Thangliana chuan, Ka hria alawm, mahse tunah rih chuan kan kal zel phawt a ngai a ni. Lungngai tawh lo la. Nula sala an man dang te pawh ka chhuah zalen vek ang a han ti a. Nula chuan, A ni le, khawi lam atangin nge i lo kal? Mi tuten emaw min rawn um zui em? tiin a han zawt leh a. Thangliana chuan, Um zui lo, tuman an um zui lo vang che. A thuhrimah, Tun ang zanah i tlanchhuah reng reng ni. Chhun en lai te pawha tlanchhuah mai tur che alawm. Ramhnuai te i hlau lo em ni? tia a han zawh chuan, Kumkhua a sal ni ai chuan ramhnuaia tawih ral raih pawh ka thlang zawk, nula chuan a han ti sap a. Thangliana chuan nula dinhmun leh sal nih hrehawm tur zia te, thih mai pawh a thlan zawk danah te chuan chu nula chu a lainat zual hle mai. Chulai hmuna hmeichhe pakhat mahni chauh leh nghala han hnutchhiah ngawt mai chu thil tih chi ah ngai lovin nula nen chuan an inchhawm dun ta bek bek a, an kal erawh a sawt lo ta hle mai. Mahse Thangliana chuan an khaw rawn run tumtute pawh an rawn la thawk chhuak bik lo a ni tih a hriat chuan a kal lam anga hmanhmawh vak a kal chu ngai a ti tawh lem lo va. An lalpa khuangchawi hma zana A khaw nawta an chai zan chuan an khua chu an lawi lut leh ta. Zosang khaw mipuite chu Lal in kawt tual zawl zau laiah chuan an lo ri luih luih a. Chutia Thangliana leh nula pakhat tu tih an hriat ngai loh rawn inchhawm haw ta mai chu an han hmuh chuan mak an ti nghal hle reng a. An zai leh lam thulh meuh chuan Thangliana leh a hmeichhe rawn hruai chu an lo en dauh dauh hlawm a. Zopui pawn Thangliana lo kir hun tur a nghahhlelh teh lul nen, chutia a pasal ni mai turin hmeichhia tu tih an hriat ngai loh nen an rawn inzui haw ta a han hmuh chuan a hril a hai hle mai. Chutah Pi Lianzami chuan a fapa a hmuh rual rual chuan, Hei, enge thil awmzia ni ta ngai a? Khawi lam nula nge i rawn hruai haw tak mai le? tiin a lo zawt nghal thuai a. Nula pawh chu zah hmel tak hian a kun chial leh nghal a. Thangliana chuan an ngaihtih that loh zual a duh lo avang chuan sal nula tlan chhuak, zalenna duh a tlan chhuak a nih hi. Ka nu, khawngaihin in lamah lo va hruai haw ta mai la, a ril pawh a ṭam viau ta ve ang. Kei erawh lal leh upa te hmuh thuai ka ngai a ni, tiin lal in lamah chuan a kal zui nghal a. Zopui, zawhna mitmeng hlir a khat lo thlir rengtu chu Thangliana chuan a hmuh hmaih bik hauh lo. Mahse, a hmasa ber atan an lal leh upa te chu a hmuh thuai a ngai si a ni. Thangliana chuan thu awmzia leh a thangna chanchin te, Lalvulmawia khua te chuan engvanga rawn run tum nge an nih te chu a han sawi ta vek a. Tichuan, ropui chu an rel nghal chuk chuk a. An khaw boruak nuam an khaw boruak nuam tak leh hlimawm tak mai chu a chhe ta nghal vek mai. Tichuan, chu zan hun chu a ral ta a. A tuk Lalngur bawnga khuang chawi ni tur pawh chu a lo thleng ta ngei mai le. An lo ruahman sa tawh angin Lalngur bawnga chuan khuang pawh chu a chawi ngei a, an ri bung bung a. Zan lamah pawh engmah hre lawk lo ang hrima langin Hmeichhe awmnem ho leh tar leh nunau ho chu lal leh upa te nen lal intual zawlah chuan an ri laih laih a. Chutih lai ve thung erawh chuan Zosang khaw mipa ralkai thei chin zawng te erawh chu a hma a lungmuat khaw tlangval ho an lo lam bun dan ang chiah chiah khan Lalvulmawia khaw tlangval te lo lan hun chu an nghak far hlawm a. An lalpa khuang chawi lai An rik hut hut laia chet rawn thawh an tum a ni tih chu an hriat sa a nih tawh avangin zan tir atang chuan Zosang khaw mipa ralkai thei chin te chu an tan hmun turah theuh chuan an awm far tawh hlawm a. Ral lo thlen hun tur chu an nghak ta thap mai a ni. Chhun lamah nunau leh tar chak lo ten an lalpa khuang chawi lawma an rik hut hut laiin nula leh tlangval te ve thung erawh chuan. Ral lo lian tur lo dan nan an hmanraw tha em em pakhat. Fei zum ngei chu a tam thei ang ber an lo siam lawk teuh bawk a ni. Tichuan, Lal fapa Vulvunga ngei chuan hma a rawn hruai ta a. An mi lo nghah te chu an rawn lang ta sap sap mai le. Chu, an zai hlim ri pawh a hriat phak tawh e. Khawnge, Zosang khaw ho chu chimih vek ila ti nia an tih laih laih lai tak chuan silai chu a rawn ri ta thuai thuai mai. Fei zum sei tak mai chu an lamah chuan a rawn inkhawh chhuak zawk zawk bawk a. Anmahni ho zawk chu an thal ta pheng phung mai. Kap let ru tia au chel chulin fei rawn inkhawh chhuahna lam nia an hriatna zawn chu han kap ve bawk mah se, Thangliana te lam chuan vawi hnih khat fei an khawh chhuah khan an tan hmun chu an sawn zel mai si a. Silaia lo kap tawk lah an awm ve reng bawk nen. Lal fapa Vulvunga leh a tlangval te ho chu an tal buai tan chu a ni deuh ber e. Mahse, awlsam tak a tlawm mai erawh an tum bik aw zawng lo mai. Nawr let rawh u, kan tlawm mai mai tur a ni lo tia in au phur ve sauh sauh zelin amaherawh chu an che a phet laklawh tawh a, an tang mar hlei thei der thung lo. Hmun tin mai atang chuan silai a rawn kapin feiin an rawn khawh ni mai hian an inhria a. Hmelma lam tan pawh silai zen thunna hman awm ta bawk si lo chu an tlu zawih zawih mai a. Zosang khaw lam chuan ruang chai che an thlak bawk nen an hriam te chu theh thlain an nunna humhim duhin an inpe ta tawp mai a. An nunna zuah tur chuan an dil chul hlawm a. Val upa Luahpuia chuan Mi awm tha hle hle lai min chimih vek tuma rawn thawk chhuak in ni lawm ni? Engvang mahin in nunna kan zuah chhan tur a awm lo ve, a ti hmak mai a. Thangliana chu Lal fapa Vulvunga hmaah tak a milu lak chem nen chuan a ding ran a. I lu la tur hian ka hun ka khawh ral hlek lo vang. Kha aw, Mitthi khuaah Lalkap hranga rawngbawlin a bawiah i tang ta ve ang tih leh a chem chu a han vai tle nghal zawk a. Tlangval dang pawh chuan an rawn chhunzawm ve nghal a. Tichuan, a zan a zan chuan Lalvulmawia khua leh tui chimih barh turin an kal leh nghal tauh tauh a. Mipa thachak rual Hliampui tuar leh bawisawm ngai tu mah an awm lo bawk a, an kal sawt pur pur hle mai. Hmelma ho silai kha khawm sak vekin silai zen an thun an thun muk ang ṭen ṭawn bawk a. Nu nau leh tar chak lo, hmeichhe awm nem zawk te chunga hriam lek lo tura inhrilh mawlh mawlh hlawmin Khua a mipa ral kai thei chin leh an lal Vulmawia ngei pawh chu thah tur tiin. Tichuan, an khua chu hal darh vek tur tih chu an lal leh upa hova an thurel dan a ni. Tichuan, Lal Vulmawia khua chu an thleng ta. Ral veng an lo indah loh zan a lo ni hlauh pek a. Tichuan, khaw chhungah chuan tlang takin an lut nghal a. Zawlbuk chu an bitum nghal chat a. Val upa Luahpuia chuan Lalvulmawia khaw tlangval te thaw in hai e a han ti zui that a. Chutah tlangval Zawlbuka riak ho chu an tho chhuak nghal sung sung a. A lo tho chhuak hmasa apiang te chu an lo sai thlu nghal nghauh nghauh zel a. Silai zen thun chawp ngai hek lo le. Silai fung sawmriat zet a zen thun khah sa leh sawhmuk sa vek chuan hmelma ho an han sai tak tak mai chu le. Hmelma lam tan chuan chetna hun a awm lo. Tlemte ni mah se an tan rualna a thain Zawlbuk kiltin mai chu an hual a. Bang kil lam atanga relhruk chhuah tum te lah chu an lo kap thal tawp tawp zel mai si. Nu nau leh hmeichhe awm nem leh tar chak lo zawk te chu an sahim nan a remna lam lamah chuan an tlan darh a. Patling awm ve te chuan an tlangval ho chu puih an han tum ve bawk a. Mahse, Pasaltha Thangliana chuan chung ho chu chempui pahnih hum chungin a lo hmachhawn a. A lo kit tlu hmiah hmiah tawh mai si. Patling ho pawh chu a then an insa seng thul. Tichuan, Thangliana chu Lal in lamah chuan tlan chhovin Lal Vulmawia chu a han phih chhuak ta. Hrawm nawk nawk pah hian, Thangliana, Zosang khaw pasal tha Thangliana ngei. A lu i khawsah lama tar i tum ngei kha ka ni e. Lalkap hranga tal kha chu zuah tur i ni asin le, a han ti leh a. A milu lak chem chu a vai tle ta zawk mai. Tichuan, an duh thal a chet an han lak hnu chuan Thangliana te ho chu au lauh lovin Sala tana an hruai hmeichhe ho chu an ko khawm a ni. Lalvulmawia khaw tlangval te chu thinthi leh thlamuang taka an mut laiin run an tawk thut a ni a. Thangliana te ho lah chu inralring thap sa nen, silai zen thun chawp ngai lo nen, silai zen thun sa veka hmelma te ho chu kap miah miah an ni bawk a. Hmelma ho tan chuan chet chet lakna hun a awm ngang lo va ni. Kar lovah an chimih zo ta. Tichuan, an Salman te nen Lalvulmawia khua chu halin an chhuahsan leh ta vang vang a. Lalkap hranga khawmi leh sa nungdama la awm te, Thanglianan anmahni lam leh ngei tura a lo kir leh tur thu a lo tiam te ho awmna lamah chuan an kal leh ta nghal a. Hmeichhe pakhat raipuar teuh tawh khan nau a lo hring tawh a. Naute nu erawh chuan Thangliana te lo lan hma hretin a lo peih loh san thung a ni. Naute nu in a fa hming atan a fapa chhan chhuak tu ngei pasal tha Thangliana hming chawiin Thangliana tih hming chu a sak sak hman nghe nghe. Tichuan, Thangliana ngei chuan a hming chawia an sak nausen Thangliana ngei chu a han pawm a. Chung mi ho chu an khua leh tuiah him taka awm tawh turin an khua Zosang khaw lam pan chuan an inchhawm ta bek bek hlawm a. Tichuan, Pasaltha Thangliana chu a lo hming thang zual ta deuh deuh a. Zosang khawte takte chu tu khawlal dang mah in domi ah pawh an ngai tawh lo. Khawte takte e ti lo chuan an hming a thangin an thawm erawh a lian hle thung. Lusei fate zingah chuan Pasaltha Thangliana leh Zosang khua chu hre lova bar pawh an awm tawh lo a ni. Thangliana leh Zopui pawh nupa tua khatah insuihfin tawhin fapa duhawm tak mai an nei a. A laiah hming atan chuan a pa in mi hrang leh sahrang hmaah pawh zam ngai lo tur tiin Hrangkapa a sa ta a. Awle, tikhan hnehna ralthuam thawnthu chu a lo tawp ta a. Thawnthu dang pawh a hlawm a rawn dah leh nghal mai kan tum ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka rawn sawm che u a ni e.